Himna lungpui Krista thlirtute chipei leh vek ule. Sawi tawh ang khan sound kha chu lo hrethiam hram hram ila a tha ang. Rilrua Pathian thu lut ang ang apiangte chawpchilh deuh record ni thin avangin min hrethiam hram hram dawn nia Pathian thu i lo ngaithla ang. Luka bunga char 25 tichuan a mithmuhah a tho ta nghal a. A mutna chu a la a, Pathian fak chung zanin inah a haw ta a. Lalpana thu malsawm rawh se, tuna kan chhiar ta ang khanin zeng tihdam a ni a, hei hi a ropui khawp mai a, hmun nih hianin Pathian tihdamna kan chang ve thei a ni tih kha kan sawi duh a. Tisa thlarau damna neitu Lal Isua Krista hi haw u, i zawngin i pan fo thin ang u tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Sual avanga kan ngam loh sual Setana kalsan a, Setana ngamtu Isua Krista hnen pantute chu bawhchhiatna thi tawhna thlarau thi tawh a hnung leh thin a ni. Chuvang chuan Pathian mite kan vah neih hle a, Lal Isua Krista tlanna thisen zarah Eden bawhchhiatna ta engtik lai emaw Pa nena inrem thei ta lo tura kha Lal Isua Krista avangin inrem leh thei turin Lal Isua Krista thisen chuanin pawh hnaih kan lo ni leh ta a ni. Zawleh chuan thil a lo sawi a, suala inhriatna hian nun a ti chau a, nimahsela Krista chuan i sualna kal i sualna kal a bo anga thlamuanna ka pe ang che, ka thisenin ka lei tawh che a, i tumna chak lo tak hi ka khawngaihna in a ti chak ang a, sual avanga i hrawmna ka tih bosak ang che ka tih bosak vek ang che tiin min sawm reng a ni. Sual sual a hneh thei tur hianin keimahni chakna chuan kan hneh thei thin lo a, tuna kan chhiar tak ang khanin Lal Isua Krista kan pan ve nih phawt chuan kan tuma chak lo te hi Lal Isua Krista min hneh sak dawn a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle awm e. Chuvang chuanin tidamtu Lal Isua Krista hi pan ve theuh turin vawiin hian kan insawm a, Lal Isua Krista avangin chatuan nunna kan chang leh thei a ni tih kan hriat a pawimawh tih kan hriat a pawimawh hle awm e. Exodus Exodus bung sual panga sar 25 ah khan kei Lalpa damtu che ka nih hi a ti a, Lal Isua Krista kan Pathian kan Lalpa hi min thadamtu a ni tih hrih ila Calvary Hospital hi pan theuh turin ngaithlatute kan insawm tak meuh. meuh a ni. Mahni tana nung tur kan ni a, mi tan kan nung dawn lo a, chuvang chuan kan thlarau chhan damna hi chuanin mahni tan kan nung dawn a ni. Kan fate tan pawh a nung thei dawn lo a, kan nu leh pa tan pawh kan nung thei dawn hek lo a ni. Mahnia chaw kan inzawn ve a ngai a, chhan damna hi chu a inthawh kep thei lo a, chuvang chuan mahni kan thaw tawh a nih tlat avangin mahni kawng theuh hi fei en ngun ila Lalpa lam hawi turin kan insawm tak meuh. Meuh a ni. Jeremia bung sawmte pathum chang chang thumah chuan min auna ka chhang ang che tih kan hmu a ni. Kan Pathian hi kan au thin tur a ni a, tawngna chhangtu Pathian chuanin misualna tawngtaina hi a ngai pawimawh em em a, a ngaithla thin a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Chuvang chuanin Lal Isua Krista tan nung theuh turin vawiin hianin a tharin kan insawm leh tak meuh. meuh a ni. Nitin hian kan nu hun zel hi Pathian tan pe theuh turin nakin hun hi nghah lo ang u, nakin hi a lo thleng a tun zel hi a ni. Chuvang chuan Lalpa tan inpe theuh turin kan sawi thei a, Lalpa i zat a mah min sawmsak rawh se.